zawng Engtin Van Hmun Nuamah chuan Dawnin Engtin vawiin hmang Van Hmun Nuamah cheng Natna lungngaihna lohna chuan luipui angin remna luang chakin suram thlir kan vawiin Dawnin Engtin vawiin hmang Van Hmun Nuamah cheng Natna lungngaihna lohna chuan luipui angin remna chuan luang chakin suram thlir chakin suram thlir ฟังแล้วก็ส่งสุขลมไหม